tunchuma chuan Ju-on movie phena thudik inthup chungchang kan ngai thla anga Netflix a Ju-on origin series hi ataka thleng be chana siam ti nan zuara mase mitam tak chuan atak takani an ring lava an shal theina na anti mai mayan yan ring mase an han chui chiang tak taka a thon thua apoimo lai ber in an chedong kha alu ta piang pa ngai taka chuak anom ngai lo na in ngei mai kha atak taka a om ti an she chuak chin he in hi naguya omania ashoa in kha rong eng an hnoi chan chu in tak tak hi in eng ani wangani film an siam ma dai kum engemaw zat liam ta khan in pakhat chenom khoveng mai po ni lo khomi zong zong in an chi run a oma chuin chungchang chu tunchuma kan ngai thlak tur hi ani a in chanchin tak taka kan lu ma in a movie chungchang tlem kan tar lang ma saphotanga Ju-on movie original hi kumsang hnia ti chua ania director Takashi Shimizu chuan he movie hi budget tlem te tak tak mangina puitlena a movie pum pui shoot nan hian nikwa chi an mang nge ani a movie a chuan papakhat thinrim hian anupui kyoko le afapa toshio te athata mase an thi na chu ina thil thleng top na chu ala ni lava engkim thon thu tak tak in chan na chau zo kani chu twal thana in chu an chedong ina alo changta a chu ina lu ta piang te chunga chuan an chhia chu atla a an ma ni chau ni lo an che vela mi te thlengin a kang kai china ti top dan ko nga om to lo in thoina shang shang po in chu an chhia chu anod re theilawa a culture char mayani a budget nyam hle ma se he movie hi alarin a hlo tling mema kyoko po ahun lai mai po ni lo tun thleng po a horror figure lar berani ereng pha ani kumsani somni khan Netflix chuan Ju-on origins to ati chuak vea soitong khan atak taka thleng anga tarlan ani uluk taka chui tu researcher te chuan an han chui chiang tak taka Japanese case tak tak le mun tak tak nen a in zom ti chuan she chuak ta ngei boka thil thleng ang chia che in he movie hi an siam lem lo na a ma se thil thleng tak tak a chang idea lo piang ani chungzinga pakhat chu in eng hi ania in eng dik tak hi ama district Tikomuchi station bula omania a in mun po hi mun tereute ania in chong nia sang ani a in mun hi kong pani in to na kilthum ne ania en mai chuan he in hian danglam na le makna a nation palawa abang rong eng hian a tilang sar deuh ti chawani ahun lai khan he in chanchin hi adar na sa a che vela mi te mun chi ron le lo berani mun lo om chen khat hi chu mi hip zong a lo oma ma se he in hi chuan mi tu ma hip lol lawa nai an lau em zoka a in paltlang ai chuan kong thui tak zo a hel nal po an thlang zo chin thil thleng ni lovin he muna thil cham bang zo khian ati hlo oma he thil hi ala om renga in ruak mai ani to nuwa po ala cham bang thlatani amasa in mi in an chia an mo pu chan le an oi chan she tu chuan Japanese haurin dan an pui thuna pakhat kan shiat ve angaya mi thamuang taka thia avuina hun serte dik taka manani chuan a tharau chuan malama pananga thamuang takina choldona ma se thina zong ero atluang veklo inrin lok na om lawa thi thut te twal thi tiang reng te thinrim lai taka thi emo leya ti zo lo la nei te thla chu thamuang takina chol ve theilawa malam pan theilavin thina le cholna kara chuan an tang ta china chuta tak chuan thlasanga an lo chang china khovelina hip na lan na salut tu ka wanga malam la pan theilo te ti in an soi chin chung tharau housing a chuan a chalo ber hi tharau swal anom vele a chu tharau thinrim na pai phubalak du tharau an nia hetiang tharau te hi chu thlasang dang angin mun pakhata an sang ve ngar ngai lawa
an omna hmuna kaltea an bet theya an zui char char thei ni nan ngaya hetiang tharau swal omna hmun ni an shat hi chu an pallui ngam ngai lawa chiatna engemaw takin a zui don ni nan ngai thina a chin an chi ngoi ngoi thina ni he in eng an chi em chan po hi tharau thinrim na pai an nia an shiat wanga nia he ina hian kumsang khat zakwa somriat borvel khan nupa hi an cheng thina hun engemaw chen chu pa ngai takin hunan manga engma thil danglam le har sat na thlenga omlem lo ma se muang changin an shiat lo hlanin anin chung boruak le an nu pa in kar boruak chu adang lam tula adang lam dan hi soidana inang lawa chen khatin sumlam har chatna an to chuan an nu pa in kara chuan khi asiam ni nan soya a chenin an pa jok poisa khel shat lu toka wanga ba an nga wangin an nu pa in kar hi a fu theilo ni nan soi boka a chen ro chuan Japan economic din mun tla chhia ina hmung na sadwang angin an soi bok an ma ni beranom to lo wangin an nu pa in kar khik chan dik takhi chu shiata har se to ani anin chunga thil thleng chu eng po ni se an nu pa in kar hi na sa takina ngonga thup se na ni lo thuaya anin hau renga an thom aring thei emema anin housing mai boka an chenum khoveng vel poin an nu pa in ti boy thom chu ngaya an nei hialani an boina chu anamai lo ti po an thom an sha china chang chuan a chiang emema an na sa tula siam chata chinfel zo rualani to lo ni khat chu engkim chu atop ta veka anin hauri sha tu rom to lo anin chung chu are hian are thap mai ani anu pa chuan anin chung nge ya chuan thia chhar an ni ta a heta po hian thil thleng chiang taka sha thei ani lawa ngai dan sang bak chu shilfe na dang om theilo public record fil fai taka om lawa chen kha chuan anu pui thil tia an ngaya a pasalin poisa khelna suma kho ral reng le batam taka nei chuan atilu hai zauzai to lu toka ril rufim po pu thei to lavin a pasal chu athata ama po a inti hlum ve ngal ni nan ngaya chen kha chuan an banga uchuak lu toka wanga an mang ang chu an mani an inti hlum ta mai ni nan ngai bok a chan chu eng thil po lo ni se a top dan hi arab thak ti chu a chiang thokhat ome amma kan soi to angin an thi dan hi a chiang lo emema a omzia bera chuan thil chin fil lo tam takan thi sana wangin an tharau hian malama pan theilo ani mela thil thleng chun zom zel tur hian chu ati chiang don ani thina a thlen hlima police wathleng ma saber te pani po in chunga an thil wa mu hian andam chung in ngonga pakhat jok chu aril ru buai vekin a thi pha hiala pakhat jok po abang chuang lo aril ru abuaya a veka ani na ngaya akir thei to lo chuwang chuan damdoi na enkol char charangai pha ani antia ma se eng thil nge an wa mu eng ma shiat ani lo thung eng thil nge an wa mu a eng lang pang nge ani ti talpo an mani hian an soi chiang theilawa kan shiat thei chin chu khaina khan kawan ni angin an kala in chung an luta an non chwa nuwa chuan ngayan o thei to lo ti chau hi ani thina thlen to na in mani se chu in chu shalani ta thawa nupa thau hian an ron lwa lut le a nupa la no pang tak thawan ni ma se he ina cheng reng te hi re an om ngai lawa re lote a man mo takin an chwa san le nga chin chen khat chu thare lote om thleng te po an oma chen khat kar khat po om tling lawa chwa san le tamai po an om nuk bokani hein lwa tu te hi nu parek an ni tlang puya nu pa pakhat phe chu a pakhat jok aril ru a buai thu ta wangin an chwa san le ngala hein hi asang tia chwa san le ngal bu anom boka he hi amak lai ber chu ani chuin chu tu ma lwa tu anom lau lai arwa vik lai poin in chung tuk vera chang chuan zana hian eng lo chua kan mu thina
are ngai reng lo niin a thenom hnaya mi te chuan an soi zana chuin kalpel te chuan engthile mu tak hria dan nei thina chuin atang chuan o lo chuak an she thin o ani ti chiang em ma se engthil nge a soi ti sha the khopin a fe in aring lo thunga mi pahni o an she thin arik dana chuan mi pahni in biak na emo mi pahni in hnial na thoma ang bera thina a thlen ma a an thenom ten in hau thoman shiat fo thin ang deuh kha ani ma se chuina chuan tu ma cheng anom to lo chuin chu kha thil thlenga khan akwal a ang bera ma se chu chau chwal ani lo hei aya hlo om jok mi in he in an chi em chan ber chu a tuk ver hi ani abikin in chung tuk ver chu mi shang in chu tuk ver atang chuan thil mu an nei china kum tam tak chunga mi shang thil mu hi an thil mu dan a in ang vek bok chu an thil mu chin chu tuk ver bula me che chin chi ania a chengai lo shim ani an thil mu hi a in ang thap zela pian mang dang lam deu hlim tha ang deu hian an mu chin an mu na ngai tuk vera chuan a posi ngai ang chia che in an mi mu ngai chia chu an mu chin a mu tu te hian in zomna engma an nei lo chungin an thu soi hi a inang chia thin ani ni khat chu ni puila ya nia mi pakhat kenji ti in soi mai la chu pa le a thian te pahni chu he hmuna hian an kala in alan theina lai kongko ya chuan an motor an parka kar chunga chuan chu an churi mai tunge chuak ma sabe rang tia te anin hnial lai chuan kenji chuan in tuk ver chu a han muta a thil mu chu atira chuan thil var engemo mai emo ati phota anuwa mishing pian mang ang deu tuk ver bula chingchi ani ti chu a mu thiam ta avuna dang emema asama sei dum hlapa a chelo reng chutia a chet mi alo ta ka chuan a han ngai to chianga milem mai ani chu aring ta dewa ani lo point mi in prank kan tumna midang ti chaina tura anda mai ani aring deu a thian te po chu a thil mu chu a han ko mu ve ta anni po chuan an mu ve chu thil chu an en ve de wanga a chet hun turan chang ani a chet mi alo chuan milemani ti na ni dona thil hlo om ani lo zia fin fi an tum na ani ber chu chutia an en ring lai chuan pa ngai lo tak hian a cheta alu chu aron che chiala an mani lam chu chiang takin aron hoita an hlaulu tuk chu in shil shanangai to lo an thu tha sawa chulai mun chu an chwa san ngal nal ani hokong an tlan chung minute som ni chung chuan tu ma an chong lo shim kenji chuan motor khalpa chuan rear view mirror chu a en ringa hlau nei na khat ni na soi mi pakhat chawin zan khat thil thuwa a thil ton ve pal mai ni ta se shilfia dan la om ve dona ma se midang point hetiang chia hi an tong ve china tuk ver ngaya mishing pian zengai alu a herdan po angai chia nan muchin ti chuan writer pakhat japana mun shang document kwal chin chuan in eng hi atlo vea chu an chia ma deuh chia ani nge hein hi ashan aring tak chia lawa ashan lo zia fin fia tuma pan ani deuh ma se ahan thleng chia abe se lo dewin chuin borak shim chuan hlau na lo king tel tlata lo ruk na chuan naman ngal in chung lam ngat phei chu a hlau om zwala a borak chuan tirila a cham er mai ani he ina tun lo nei to mi shanga kom kwal boka lim thla che banga pil baudai an mu chin thu te po an soya mun shang tam tak lo to in ton shiat po lo nei ve nual to ma se he mun borak hi chu adang lama mundang zong a in a hlo om bik ni na soi nu pakhat mitiko poin he muna hian to na nei ve a helai naya selian hi ani in eng chungchang po hi a she chiang hle nge ma se enga awak ma angai ngai lem lawa a hlau em shan lo
ma se tlai khat chu a holama he in kong hi azoa in enga kalpel don lai tak chuan meiche o a sheta a chu in chunga chang lo chuak chu ani meiche o ani ti she ma se engthil nge a soya she thei lo thunga pindan le lama mi chong kan she voi ang deuh hi ani o asia chu ngai thak chian tumin a han ding deuh data ading chia tia chuan o chu atop zui ve ngal da ya ti chuan a chhong chunga chang chuan pen thoma shele a pen thom chu akal kwal ngat ngata in chunga chuan akal kwal ngat ngata ni chu hlau thonga tlan kwal ang hi ani lawa in ngai to an neu pa a muang changa te kwal ang deuh thom hi ani maktiviang ma se a hun lai chuan han hlo na em a nation lo ni na soya khang kan lo tarlan zong kha chiang taka atong tu te thil soya nia han chui chian tak chuan hein chung chang hi soi neu atam em a tong tu po an tamani Japan Hau Obon Festival an Halloween ve ang deuh ani chu mithi khovel le minung te khovel indai dan na apan hun lai bernia an shiata he festival hi an mang china chutiang huna chuan he ina te hian inti huaina nan lut chin huna lo her vezela chuina chuan cheng do anom talawa lua lawa omreng chu aram ve tiala achul ve rup to a chanchin hlo om alo nei sa nen a inlandan shim po chu an chi ru cham to a mun hlo om zong reng awak kwal thin tan phei chuan mun du thu samani ma se chuina lut te chuan che thom te za ngai na dila aw rong thom te an she china mu thei lo khoi tu an nei chang te po a om fawani voi khat po in chunga changa che rong thom an sha ta wangin police an kawa in chunga han lu chuan chu police chu miril rubuai ang deuh hian atlan kwal ta chiama huan lama te chuan amita len kwal ruaya tunge om tin a che chel chul mai ani a chhong hnuai zo ka hian pindan pakhat dar thalang kong ka nei oma a dar thalang chuan kong lama hoi nge a konga kalte chuan chu kong ka atang chuan in chung lama thil mu an nei china tukvera meichia an mu chin angkha ani lawa thil dang dai ani alan dan chu amak lutuka an shilfia thiam ngai chi alawani chu in chunga lu da talboi chin te chu he an thil mu chin hian engtin tinemo a control chin ani an ring bera he in hi alian lutuk lawa ma se thil thinga tam emema in hlo om takani heina hian engthil chiange thleng engthil chiange om ti chu mi tam tak zona ania mi shang in ngai dan shang an neya an ngai dan chuan om je thuk taka nei veka ama ero chu ka ngai dan dik bere tia hanshil fe na tur an nei lem lawani mi tam takina he in shan chan berania an ngai chu thina thleng kha nia mi pahni thina chu ta po thina pa ngai lo taka neya a top na kha a fel fai lawa top na om mu mal lavin heleya an ti tur ti zo lavin an thia in voina hun ser pa ngai taka om lo boka a top khardan mu mal taka om lo kha tak kha tharau thin rim tharau chalo lo pian na ania tukvera an mei che mu chin te o le pen tho man sha chin te kha an thina huna an tharau ala tan wanga ni theya malam pan theilavin an hun top an man na huna chuan shiom takin an la tang renga ni the he hi mi tam tak ngai dana nia an thil ton tam tak nen po a in milfu ma se police officer te chunga thil thleng kha thina a thlen tir phata police officer pahni te thil wa mu an nun na thlengina tor pha na thil kha enge ni tang ti chu zo na lo ni le a thil satlia ani lo ti an nu na ngong dana changkha na chiang emema Thlahrang satlia mai po ani arinom chi alo rig room thila che chuak tura training chuak professional pani dol zora zor ti theitu khachu thil satlia ani theilawani he case ngai ven chin tu mi chen khatte chuan tu ma in ngai tu na chang an shat lo thil an ron thur chuak kewa
heng mi chen khat te hian officer te kha he in an thil mu chin te zinga hian an tel ve ani an ringa tukvera me che thla an mu chin chi alo deuh kha alo ni reng theya he in hian a chunga cheng to te ni lovin an nun na alo lak sak to te thla zok hi a phuar bet ani thei zok tlat juan movie ang deuh khan mi chen khat soidan chen khata phei chuan hein sakani na ram kil thum neya om hi mana chuan thlan mual mi thi te an phum chin na ani to ni in an soya ma se he hi fin fia na a om lem lawa thu thang satli amai mai po ani thei thau bok sa khoda na fel fai ta ka hun ser kal pui lem lovin he thlan hi an hai chuak le a chung chai na emo po man ni lovin ru ro te hi an son taringota chu an ngai dana chuan mi thi te thlarau za lo na le thil thiang lo ani satli alawa thil chalo a som lu ang velani a zia bera chuan chu le ya thamuang taka lo chol lai mek te chu kai tho a ti buai an nia an thlarau kal kong tur mu mal taka shilan ni le si lawa ti chuan an thlarau kai hara si te chuan kalna tur shilavin chu mun chu an chen chil chhun zom ta ni nan ngai ani chu muna chuan in sakania ti chuan nu pa masa ber te kha an ron pem lut ta a hein hi an ma ni thina awanga sang khani lovin he ina an lu hian in chu na satakin alo sang dai to a chu thlarau wak vai te chuan in ti hlum du tur hial khopa ri rubuai nan siam ti na ani thei ti chu mi tam tak ngai dan ani theory dang lia chuan tharawe mo a in chunga cheng to te khani lovin aram pian mang chu an mo pu thunga Japanese geomancy leilung pian mang le tharau thil hian in zom na anei ni in an ngaya ram kil thum nei hi an du lo em chin ram pa ngai tak kong pa ngai taka kala chuan tharau te chu tuang takin an kal tlang theya ma se hetiang ram kil thum nei kong le kong in tan tlang na ang hi chu thil chalo taka an ngaya tharau kal kong ti buai tu ania kal zel ngai na an shiat lo awangin tharau te chu an cham hlen thin ni nan ngai ani ti chuan hetiang ram an du lo lu to ka hian in hi an satathlata ma se a satu te khan thil rap thak khen na turin an duang bik lawa ram ol an man chang kai tum na mai chawania ma se an geomantic theory ne na ngai to ko phi chuan aram khan in an sak ma dai to achang khan thil chalo chu alo pai ring to nu pa ma saber te thina po kha he thil wang hi alo ni ring thei tlatani tuna chuan he in hi a om to lawa chia avek ani to a khain kha chuan a chunga thil thlen thin zong te kha a shereng to lo mai thei ma se ke ni chuan kan sia tuna chuan Chikomuchi station bula hein din na chin muna hian parking lot a ding to a asul nu le chanchin hlui sha reng na tur thil a om to lem lo a mun hlo om na she chang to lovin mi te chuan motor an ron parka an kalsan le chinani kan sha tel tura cha ka ti chu Japan hian in le lo in mun lo ram chung changa hian dan pakhat an neya chu sar thina ne na in zum thilani anni chuan chiko buken an tia in le ram thil chhalawa chin chia to ti na ang dewani a zia chuan thil chhalo lo thlen to na in te chu a shan pa a chin chia ani china a zuar tu te lampu in a chanchin hlui du om lo chu an thup tur ani lawa engkim an soi ngal vek chin hetiang thil chhalo lo thlen to na in te hi indang a in alwa mana tlom china a chanchin a zirzelin in chatak po ni se alwa man te hi tlom de upo ani theyani hetiang chiko buken in le ramsha chan theina tur map website te po hi an nei thapa hi thon thu mai ani lawa a tak dan tak ani he dan pakhat awanga in eng chanchin lui hi shi thei kan ni tila kan soi sual lawang ole tunjuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota milong ai thak saka wangin kalom emema ka video te ingai na zong ani chuan
khongai takin he channel hi milo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po milo nga chan sak zel dun nia.